Tun truma kan players tu te chu George kum som hi pani Jay kum som hi pali Heilon kum som hi pani Basilio kum som hi pakhat Luciano kum som hi pakhat Guy kum som pakua te ania Anni thian ho hian dola tam tak lo turin game an khel dona Lugo omna potapiang hian game chu khelin an beng chen le tuk chuan poisa an hlo thei don lo ani round 1 a chuan dola za thum zel hlo theina ni dona beng cheng su chanang ule Contestant hian he lukhum hi khumin a ngonga hian an per pup pop don ani inat na khan zathuma hlo tir cheni Jos chuan a team te tan dola zathuma hlo chhuah sak ta phote Oh no. Contestant hian second sumli panga chungin he nu thuam hno kara eitur hi ei zo man vek angai don ani itum viawa ma se feltlat Heilon chuan tum via ma se a thei tak lo wangin engzama a hlo bel lova tikhan dola zathum chia an la nei ta zer ani Contestant hotea hian he thil hi voin a thlon thlengin bek an khai teuh dawn ani
tok na kha thlon lo ve in hlo bele heilon chuan avoi ni na chuan poisa hlo chuak ve ta tikhan dollar zaruk an nei ta e round 2 tuna chuan dollar zali zel hlo theina ani to dona apoi mo ber chu beng chen lo tur ti khani chunjom zerang ule contestant hian a lu hi vom turin a do don ani khiomi ti mai thei ma se poisa in hlo bel le heilo chuan apol te tan dollar zali hlo chuak lein tikhan avain dollar sang khat an hlo chuak ta ni contestant hi he thut na hian apua ke thleng a thut angai don ani i hlot linge poisa point hloe jei hoi sen na chuan a team te tan dollar zali a hlo tir le a tikhan dollar sang khat zali an hlo chuak ta e second somli panga chungin contestant ke ko hian hei hi an thun don ani
hi ti thang reng hle mai in chake Jos chuan a team te tan dollar zali lo chuak lein a zawai in dollar sang hazoriat an nei ta round 3 kan lo thleng ta e tuna chuan dollar zoriat lo theina ni to dona kan hriat rang tu chu beng cheng su ti khani chunzom zerang le second somni chung chu he call hian contestant hi a sop don mi tu a chel try poisa point lo chuak e Jos chuan a pol te tan dollar zoriat lo chuak lein a vain dollar sang hmina zorok an nei ta ni contestant hi second somni chung chu vurin an kap don ani im ha chon try poisa point lo chuak le ta Luciano chuan dollar zoriat chu a lo chuak le a ikhana zawai in dollar sang thum zali an nei ta second somni chung chu contestant hi bottle chhinin an kap ve don ani lotlit na kalkong chu in zo chho zere gai chuan a team te tan dollar zoriat lo chuak lein
tikhan azawa in dolok sang li le zan hi an lo chuak le ta e round to bek kan lo thleng ta dolok sang khat lo theina kan ti le do na tuma beng chen phala ni do zo felang le tuna chuan an zinga panga hian hremnan ma chhon angai do na heng mi panga te hian pyramid anga omin football vom an tor angai do na ni in tur ka chele in hlotling buke poisa hin ta ni e ti chuan tikhan dolok sang khat chun hlo chuak le ta awa in dolok sang nga le zan hi chuan nei ta ni ode thil tu zong zong te chunga lom thu kan suya video dang kan lo ti chot azel tur bo min en sak tur kan som chewa mi pakhatin dolok zori somruk le pasari zel lo angan nia an hlo chelo le mai hetiang hi an du chuan suggestion na video lo lang hi en la ti chuan en chun zom zel lo nia